Apple company chuan India rama iPhone siamna hmun puidin an tum meka hei hi thilom dan ani mek lain US President Donald Trump chuan Apple company in India rama abu pui khuara iPhone an siam ani chuan US iPhone an zor huna atlem bera chhia za a somni panga alak tur thu puangin awau khan rup mai nimin mei ni somni pathum sang ni somni panga a khan Donald Trump hian Apple company hian America ram iPhone shal an du chuan America ram chunga ngei an siam mai tur ani ti in Truth Social a aziak he mi chungchang hi Apple company CEO Tim Cook ka soipui dai to a United States of America a iPhone an zor tur su India ram emo khovel hmun danga emo an siam tur ani lowa US ram chunga ngei an siam mai tur ani ti thu kalo hril diam to ani ati ka thu soi an zom lowa India rama emo hmun danga emo phone siam na hmun pui an din ani chuan chhia za a somni panga kala don ani ati bok Apple company hian US a hral tur iPhone zong zong te India ram chunga siam vek an du to a nima sela an ram chhuwa sana Apple hian India dai phone an siam tur chu Donald Trump hian a rem ti si lova vauna thu a chhak chuak ta ani ber hei wang hian Apple company hian an tum an kaltlang pui do nem ti hi chan thiam a har ruta hle